Kaming chu Marina ni a kumsom puruk chu ka ni ve to a belpa kala nei ngai me lova kanu le ka pa te hi an strict ba ka kan culture a hian ke yang kumrua lek chu mi pa an ni chuan shena dan kompo thil moi ni lem lawani ma se tunlai khovela te chuan social media platform tam tak om to a belpa nei lo tur in khap thei tak tak po ani chia to lawani school ka chan de phe chuan an nei fek to a ma se ke chuan kala nei chia lo mai mai ni chum khat chu ka chan de birthday party a kala chuta chuan mi pa pakhat David ka tong ta ani a mela tha a ka mu khan ka du ngal deuh tlat maya nakina phei chuan kalamaron kala thilenging momin sota kan number kanin pe chhun zoma ka phur khop maya ina ko hote chu ka hlima ma se hlauna tlem ka nei til boka belpa chu soilo mi pa hi kala kom ngai lo shimshima engtin nge chin tok le moi tok pu ka she thiam chi alawani chuan kanin pe chawa ka kha chuan kanin biang hu phei chuan ka pasal tuangin ka ngai me to ani min mangai zia te chu teksa chuan a soina sa thin khop maya chung thil te chu mi pahne na changa kala don ngai lawani a anom dan hi adang dai riau mai ani ipo chuan ka hmangai thu ka shil ve thina ma se nakina chuan mindu ve tak tak ani chuan isarok khlak minau tholla adita a ke chuan in tin mo in tia sarwak mo ka dia ani chuan o in ngai zong kara chuan thilpa ngai lom kanin hmangai ni lom ni ti ina soili a keila engma experience le nei heklau ka branin chawa ko omlai chu ngai ngam san lo chuan ka bathona chuta alo reply le a hell even moi ve chuan ni bra khali ple la aron ti le a min chong de ule ka ma se in chen ka hlau box si ente chu tiang chu a chi don mi kha kalo thon se kha atok mai lom ni ti in ka changa ani chuan poi ingai koi ni kha ka mu chak ni me ya thil dang eng ma thling sui don nei nem ti in min ron reply le a dik tak chuan ko omdan chu anuam chia lo engpo ni se ti in ka hutelan na chak chu ka bathon ta a David chuan emoji cute deuh lo thon le tin ifan selo em ti in mi fak luam buka chu te ka hute bera amu tak no chuan alung oi ta nyang chu ke po ka thoveng hwai mai thakhat vel chu tiang chuan kan di chho ta zela thakhat aliam hnu chuan ka thiante anu le pa te an omdon lova valengila ti in mi som ta a chuta ka thingrim thuta engmo inge chu omzia ti in ka changa ani chuan o ingai song kan nia thil pa ngai lom inge ni vak ti in a soili a ma se chu kher chu ka tu to lo ka local lawang ti in ka changa chutia ka han chang che mai chu a thidarim em maya I local lo ve chuan I thalak zong zong I chu te hmu turin ka didaranga ti tamaya chu thu ka han shi che mai chu ka mi tue ron nam sok maya ngoi ro lok ka lo ngai to ang ti in ka chang ta wata in ka ho chu ka mi tue tla zoi zoya ka chung te hna engma a soi chi si lo soitela ka sarwak thala ka thon chin ti an sha chuan an thingrim dan tur hi ka ngai to phak lo ni ni chung chu ka zirlai po ka ngai to theilawa ka mi tu hi atla reng mai ani kom dan chu kan zir tir tu no chuan lo shia a enge diklo omem ti in ran so ta ani soi ka du cha lo ma se min ngai ven riaw ka shat no chuan engkim chu ka soi ta top maya ani chu mole lungai ma ta che David number chu min pela kalo chi felang chu tianga in blackmail chu dan ka tlat sin police ne na kan report va tonia ati hlak maya ti chuan ni le pa te po kan shil lawanga ma se ka chan pui don se ani chuan he tiang thil hi ti to lo turin min tia mang che ati ta boka ti chuan kan mi chuan chu min ni la la chuan engkim chu achim fel ta fek maya police te chuan David chu rang takin an mana jail lu ma chuan min mu adu thu asoya ngai dam min dil adu thu te ti chuan in ngai thlom takin ngai dam min dil ta ani ka boina lian tak mai chu ching felina omta chu ta chang chuan mi ten rim chang min man theina tur laka inven dan tur kalau thiam chho ve ta zela kan zir ti tu nu chuan I thian nu angin min ngai la boina itok le ani po in min shil zel don nia ti in a se ani kan zir ti tu nu chunga hen kalom ema keima anga har sat na nei ve mek in la mai theya pongpotor ringot ai chuan hwai sin ta ka mala ngam hi a tha ani ole video danga milo changle vek donia
sung nay là vin sang mê là môi dâu lâu à mê là chia chi lâu à đủ big lâu sil phê man tàu là vin căn môi dâu lâu